Leitan Dawtlang Leitanah kan awm a chuan SIRD kawng thla chhuk zelah khan vei lama penin Fanai second hand bel a lo awm a ni. Fanai second hand bel hi second hand hmunpui wholesale a pek chhuahna hmun a ni a, summer bungrua hrang hrang an nei a, an ni hian hei an dawr a kan kal chhin ang a, vawiin chu shooting kan nei dawn a chuan in dawr a ni a hei lai hianin summer thawmhnaw second hand hrang hrang an lo dah chiang mai a ni hei hi an ni hian petlawh a awm a an bungrua hi a tha em em bawk a tichuan bungrua hi la thlen belh dawn a ni tha tak tak china atang te pawn a la thlen belh dawn a ni awm e chungte chu an dinhmun a nia. Hei an ngah khawp mai fanai second hand vel kha hei an contact kha kan dah kha la hemi an contact number kan dah hian a duh tan chuan a biak theih a ni ne chuan hei kan shooting dawn a hei helai an hriat hi lo awm a mai chu hei mask te kan pan hmasa ber ang a D D program bih chhiatna kan shoot dawn a ni nge hriat hi inbuatsaih tha tawh em? Tha a ni mai. Nge i huphurh em? Tlem te in huphurh. I zam em aw. Huphurh hmel ropui si. Ka crew a nia. Ka tirh kah tura ka hruai pawh ni lo mah hi rawn inpe a ni. Engati nge bag hi va han bal em em ve. Kan ak kan ak ngam dawn mi hetiang bag bal te chu. Ka tia phun lo tur. Mak e. Crew crew hi nia vawiin chu eng mai sawi thei lo. Khawnge a cover te hi. Director ni mah la inthian mah la vawiin chu khatia tripod keng tu kha i nia engmah phun ringawt lo tur. Ahh thil hriat chhuah ka nei maw. Ih a neitu pa hian a hmang rim tih hi hriat em em a a hna thawk nasa tih a hriat theih a a lawmawm ka ti khawp mai heng te pawh hi fai hman lova a chhan chu a neitu pa hian chhun zan zawmin ih hna thawh pui thin a chuvang chuan a fai hman lova kan ak tawp ang. Vawiin chu a phun nawi lo hei film director tikhan i keng dawn maw vawiin chu lungawi takin a hna hi A thawk a ni Sawmte te ho JB te ho hna kha vawiin chu a thawh tul ve tlat ale kal chho ang. Lut hmasa zawk niin hman ni vel. Ei na lo tih danglam nasa hle mai ka kal loh chhung a rei ta. In awm em? Lo len in phal em? Lo len in phal maw? Kan lo chibai hmasa aw. Kan in chibai thei chu va lo awm ve. E khai sir. Hmuh hlan chei kan nghak hlel lutuk a. Nia hei Christopher hianin I hmuh chak kha lo tel ve rawh tia. Ka rawn lang ve hlauh mai. Kal suh ka tia maw? Ka rawn tel ve dawn a tia. I sum ka rawn tuak nghal a. Ngai lo. Awle, ka bulah hian Pu Mastea a awm a, ani hi Mizo Society ah chuanin milar leh mi hriat hlawh tak a nia. Mahse, enge a chanchin tlangpui kha keima'n ka sawi dawn lo a, amah hian introduction lo pe ve hrim hrim sela kan sawi zel. Ang chi. Aw, a duh duh tunah. Sanzawng. Umm. Hmingpum zawng hmangaih zual a. Sanzawng, Fitli, Laizawng, Fitli, Kawng, inchi 32, Awm, inchi 32. Oi, thum hnih ni thei lo, 40 tal aniang. Mawng bawr, inchi 32. Hniam vel chu a ni. A nih leh inkhawm ve ngai reng reng em? Khawm ve ngai e le. Inkhawm na hnun ber a nih leh? A, Sunday ping chuan ka inkhawm, Sunday lo ah pawh inkhawm chang hi ka nei tho a. A, tunah te hi chuan pa kan ni tawh maw, kan chhuak vak peih tawh lo a, tlangval lai te chuan kum khat chhung inkhawm zawng zawng inkhawm kim vek te pawh ka nei tawh. Tiang vel daih chu a ni, min ngaih ang ngawt kha a ni lo. A, A nih leh in nu hi i first love a ni em? Ni e. I chiang maw? Kan nu chiah lo an bial nu ka la nei. Tak tak maw? A nih leh eng engtin nge in inchhar in intawn dan? A, intawn dan vak pawh chutin a awm lo. Pathian ina innei tura ruat hi chu kan innei mai. A awi awm kher kher lo. Bible a Isaka te pawh khan inneih mai kha hetiang ang deuh kha a ni mai. Kha kan innei ve tawp mai ni. Innei lo tura ruat te chu maw rei deuh pawh inngaizawng se innei chuang lo. Innei tura ruat te chu an innei mai. Tiang chuan in pawm a ngai hring nun hi maw chutiang deuh chu ni kan chunga thil thleng pawh hi. Aw min zawt rawh. I crew te zingah tunge tha i tih ber tunge thawh pui nuam i tih ber? A an tha vek. Tha vek i ti lo. A mimal a fak chuan in inthik kual leng a, a buai kha ka mimal a fak chi pawh a ni lo. Mak i an style hrang hrang chu maw Lalramhluna hi official a hi shooting apiangin a tlai a, tlai hi sawmnga fine kan tia. Mahse engah mah ngai chuang lo, tin fine pawh i tum chuang lo. Pe duh chuang miah lo. Fine Cut dawn ila maw? Eng emaw kan cut ai kha keimahni tanga lak let dan tur kha ngaihtuah leh tho. Scooty tal a hmang tho. Chuti ang Eng emaw tal a inlei tir tho tho cheu ni maw? Aw, ka ting ang vel kha nia maw? Chuan BT-a hi, Lalmuana hi, ih ani chu dan hnuaiah a awm lo. A ni tawp, a duh dan teh bak hianin a khawsa lo va. Chuanin Vanlalpeki, Vanlalpeki hi eng hunah pawh hian rawn kal sela, A a zak chung lo hei a inthlahrung lo reng reng engah mah hian maw tin hei mihring reng reng hi maw i thiante ah pawh ni tho ang awmkhawmna a thil kan sawi vek tawh private a hrilh nawn leh kher ngai chi a thianten an hriat vek private a hrilh nawn leh kher ngai chi ang hi an awm a chuting chu Vanlalpeki hi nia kan thil rel fel vek tawh hi a hran pahin hrilh nawn leh zel loh chuan engmah hre lo. Chuan Engzuali, Engzuali chu discipline a tha, a discipline a tha mah chuan ka tlai ngai lo a ti a mahsela ngah ve hi chu ngai ziah tho a, ama ngaih a tlai lo a ni mai a. Chuanin camera man leh light man te sound te hi kan nei tha maw Lalvala te Mama te an nia ni hi chu sawiselna tur vak an awm lo a, Lalpa hmuna, Lalpa hmuna pawh hi dan chhungah a awm lo a ni pawh hi maw ama thu thuin a awm a. Chuanin midang hote chu awmvawka hi Copy a awmvawka chu eng thil pawh ti sela insawi thiamna a nei. London ah pawh awm se insawi thiamna a nei tho ang. Tiang vel chu ni rawn tlai pawh ni se chhuan lam a tha thei lutuk. A tawng fiah loh pawn maw chhuan lam a nei tho. Ngati nge i tawng fiah loh i chil lem rawh te kan tia maw mahse ka ka dura ti leh hram tho kha ti ang chi kha awmvawka chuan engmah ti sual thei lo a insawi chhuak zel thei. Chung vel chu ni. Chuan inchhungkuah hianin a thai bawi lutuk an tih chi a, i thenawm te ho in an sawi a, nachinah kan rawn kal dawn pawhin min lo hrilh ru a, tak tak a ni em? A, thai bawi teh dan a zir a ni mai lo. Mi bulah nupui ka ngam e va tih pung pung chi ni lo va. Thai bawi deuh chung si a nupui ten kan thun awi chuan zia lo. In nu thu kha i lo awi zawk daih em? A, awi ve chang te pawh awm ve ngai tho. A zawng zawng a englo vek chi mahni thu a kal pung pung chi ni lo. Thleng sil te hi maw ka zak vak lo. Engah vak mai in ka ngai lo. Ka sil mai. Insuk te pawh hi maw Sunday chhuna insuk te hi dar sawm chhuah a insuk te hi nuam ka ti Sunday ah hian. A fai duh bik a mi inkhawm loh khan. Ani chiang lutuk aw i phak a lutuk. Khati tum. Ani chuanin inkhawm loin i lo insu thin a ni maw? Mahse chu dar sawm chho vela fai dui ti chiang. I lo insu thin a ni chiang mai Sunday inkhawm loin. Ani leh Mizoramah Chief Minister lo ni ta la. Engtin nge i tih ang? Ah, ka ni lovang. Chief Minister chu ka thluk em tha lo. Bakah ka nih chi a ni dawn lo. Mi ngei ka ngah si maw? Ka suspend vek mai. Hna hna bang an tam dawn lutuk. Chuan an rawn thawk leng a hnuah court ah te min kiang anga hniahna an chang anga sorkarin pawisa chawi leh teuh te a ngai nga chu aiin Chief Minister ka nih loh hi tha zawk. Officer tam tak te tan hian. Ting vel chu ni. A nih chuan AMC inthlan hunah ding ve la tha zawk daih ang a nih chuan. Tum ve reng reng lo maw? Tum ve e, tum te chu mahse tum an min duh lo a. Tak tak a, hetiang lampang hi maw ka thluak hian a pha vak lo, thil ka hre lo lutuk. House te pawh hi ka en a, an inhnial loh chuan ka en rei peih lo. An inhnial in ka en peih a ni mai a. An inhnial loh chuan nileng in ka en peih lo, mahse an inhnial ni hi chuanin hei eng emaw tuina maw eng bil emaw rawn pu lut ta. A han inhnial vak vak chuan kha bil kha ka tuipui chawp mai a. Ka hriat ngai em em pawh ni lo mahse a hnu ka theihnghilh leh nghal mai a. Tiang vel deuh chu ni, an inhnial loh chuanin ka sawi ka en peih lo. Eng keimah ang hi mi tam tak pawh hi nih ka ring tho. Dawn chiang sa. Patling han inhnial pung pung min rawn tibuai miah lo tura chu hmuhnawm ve deuh mai nia. Enge i talent ni ber a i hriat inhnial nge? A, ka hre lo. Mi ka hnial ngai lo, a tak tak ah mi ka hnial ngai lo, mi pawh ka hau ngai lo, a ni tak tak chu chu. Ka awih lo i tih hmel e ka ti. Mi hian an awih lo vek zel hei chu, mi ka hau ngai lo tih te emaw mi hian an awih lo, mahse a ni tak tak. A nih leh ngei talent hniang. Mi hauh ai chuanin i keima'n hei ngawi renga tawrh hi ka duh zawk. Talent ka hre lo, talent ka ngah mai. Ka sawi la, kan lo ngaithla ang. Thiam loh vak ka nei lo, chu chu ni mai. A awih awm loh thei e. Ka thiam loh hi sawi zawk dawn ila a har zawk. A ni lo, thiam loh vak ka nei lo. Kut hnathawh te emaw ka thawk vek ta engkim hi. Rawra phei chu ka chhut chak asin rawra ka chhut lai chuan. Ni khatah chin engzah nge chhut hman? Aaa ka hre lo a tam lutuk chin 30 chuang ka chhum a nang. A awih awm loh thei e. A nia lawm. Mahse ka ni khat hi pui thei thung a maw na ka thawh lai pawn zing zanah te electric bulb te ka chhi a ti khan ka thawk thin. Rawra ka chhut lai pawn maw kan inneih dawn te hna ka thawk nasa lutuk. Ka cher vek lo ang kan inneih te chuan thlalak te hi ka thuk ru daih lo ang kan inneih album te pawh ka lu lawk lutuk a. Ai ka khawngaih cheng ta tiang khawpin i nu i nupui man tur i lo tuak a ni maw? Chuan i nupui pawn hmangaih hluah hluah tur che duat hle tur che a ni chutra. Hei i video siam velah pawh film velah i tui tih a hriat a chuan eng nge Mizo film industry hi i hmuh ve dan? A hmasawn lutuk India ramah hianin Hei Bollywood te South Indian lampang te chu sawi lo a leng lo ni ta sela, state mal ang te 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 hian entir nan kan chhe vel state dang te nena khaikhin phei chuan maw Mizo film industry chu a sang lutuk i videography kan thiam a, editing te hi kan thiam a, tin acting pawh kan thiam hma kan sawn lutuk. Hei kan naupan lai te chuan camera in min rawn tin hian kan zam nghal a, tunah chuan a ni tawh lo, mi reng reng hi maw camera hmangin kan confi lah vek tawh. Tih ka tih ang kha a ni. A tha. Hmasawn in sum pawh tam a ti fuh te hi chuan an ti fuh lutuk. Eizawnna tlak tak tak a ingai em? Umm eizawnna tlak tak tak ni e ti tak tak tan te chuan. Umm awle tunah hian ka bulah Mizo ten artist kan neih zinga thiam leh ropui em em tih la kan sawi sual lo ang tiang khawpa thiam an tih chu a ni a Bendel-a a awm a tichuan vawiinah hian inkum inkawmna hun tawi te kan nei dawn a. Hmasain inkawmna hun hlu tak min pek avangin kan lawm e. Kei pawh ka lawm e. Zawhna han zawt tan mawp mawp mai ila, umm engtik kum atangin nge i rawn zai chhoh tan tih kha ka va hria. Umm hei hi a ho ang reng khawp mai a kei ka ka tui dan hi maw lockdown lai vel a tih tur hre lo lutuk ina lo tui chho ka nia hei rin ai takin ka kal thui ta daih a nih hi. Umm rin ai takin i lo zai thiam phian bawk sia. Ai thiam lo. Leh daih bawk sia tra. Nia. Chuanin i YouTube ah te in upload chho ṭan a. I hla hmasa ber min lo hrilh. Kan hla hmasa ber kha i Sumi nei kha Fela leh kei leh Sdog te kha nia. Engtik kum nge kha kha 20 ami hnih khat Chiang tawh lo. Ni vel maithei ni tawh lo lockdown chho bawr vel zawh chho nih chuan. Nula ten an star rawn artist kha nia a chuan an hriat chak deuh tur kan zawt ang a, a nula duh zawng a hmeichhe duh zawng kan lo zawt ang, nupui tur te pawh niang chu duh zawng. Aaa duh zawng tih ah hian nia mitina a duh ah hi chuan a lian lian a ni teh meuh mai a tak tak a amaherawhchu ih tak tak a. Ngaihzawng leh aw nupui tur atan chuan i hei tunlaiah dik tak chuan i awm nawm duh luatah hian hmeichhia hian i hmangaihna zawng lovin aw kha i hetlaia a nei deuh tur anga an ngaih panna hi an pan nasa lutuk a ni zep thu cheng lo mahse khatiang i ngaihtuah lem lova mahni mahni thinlung zui ngam hmeichhia kha kei chuan ka duh a nih chu maw chuan an hmel kha chu hmeltha kan duh vek a. Umm thla kha chu first choice kha ni miau a zra. Amaherawh chu hei pian nalh deuh an nih kher pawh kha ngai lo tak tak tan a hmel te pawh a in duh chawp theih lutuk a ngaihdam theih. Khang chi kha ni mai. Anih chuan min ngaidam ve thei ngem? Ngaidam thei over. Min ngaidam thei tak tak ka ring lo kha chu zawt thui lo mai ang. Kum engzah in eng ni hunah nge nupui nei tum? Ka kum zat i hria em? Hre chiah lo. E lawk so e a pawi lo sawi rawh. Neih ka tum lo. Tak taina ka hre lo a hma kha chuan hnih sarih hi ka tin zawn thin a mahse a hnai ta em a sawmthum ah ka sawn mai ang. Kan inang chiah nih chu kan kan nei rual thei chiah tihna nih chu. A ni maw? Kum 30 velah nei ka lo tum ve tho maw? Aw. Chuvang chuan kan inhriat tir leh. 30 ka nih hunah hnih nga ho vel sin neih ka tum. Ka fiam thu ni kha. Chawiah chawiah an lo sawm dawn ta che ni khan i zinna te eng chawhmeh nge lo siam se i ti a enge i chawhmeh duh ber an hrilh la. Dal hi ka sawm hmasak ber a ni ngei ngei a chuan kei chu khami bakah khan A sira hei hmarcha bawl sa um nen te aw bekang te ih nghapih te aw zawngṭah te aw khatiang ho kha ka duh a a bak kha chu alu a awm chuan sa a awm kher loh pawn theih vek. Alu leh dal. Um chuan sa um vel. Aw khami aw a chawṭani ho kha. A ni leh maw Mizoram Chief Minister lo ni ta thut la. Engtin ngei awm ang? Engtin ngei tih ang? Room ah ka lut anga ve rup mai a. A chang muang tak tak a ni. A ti teh kha ni mai. Awle, ka bulah hian Yang Fela ka lam ti kem. Yang Fela te an tia, Yang Fela te an tia. Dik vek maw? A nih chuan kan lam kan lam sual lo tura ngai ila. Naupang leh puitling thlenga an duh rawn em em mai zaithiam naupang te puitling te pawhin a hla kan sak tual dual pui theih kha a ni a. Tichuan ani nen hian inkawmna hun rei lo te kan nei dawn a, a hmasain chibei le zawhna ah lut tan mawp mawp nghal mai ila. Zaiin hmasa ber atan zaiin ei zawng dawn lo ta la eng kawnga ei sawn nge i rilru? Tunah hei A hmingin pharmacy te khan zir chhuak ve a, damdawi dawr te ka nei ang. Damdawi dawr te ka siam anga ka tei kual ve nasa ang. Aw tunah pawh siam thei tho. Siam thei tho a maw kan la supervise rih a. Chuti kawng zawk chuan. Supervise loh khanin dawrah ka rilru ka focus tawp anga hemi artist lo ni lo ta ila chuan. Artist ni chung pawh khan tih theih tho nia tiraw? Theih tho e, nakinah a deuh kan lo ti mahna. Ni e, a nih leh rin lo deuh a ni maithei a, in nu hi i first love a ni em? Chhan a har em. A ni deuh ang, hei bialnu te ka deuh ang ringawt a thei lo. A ni ang ka ring a chhan chu maw bialnu te ka chu kan lo nei ve thin na meuh mai a. Hmangaih chu hran daih. Hmangaih ka chu hei kan neih duh ngei kha a ni ve tlat a. First love chu ni deuh ang chu. Inngaihzawn leh nupui pasal tur hi chu dang daih nia tawh inngaihzawn kawng nen hi chuan a ni leh i hla neih tawh zingah eng hla nge i duh ber eng nge a chhan? Han duh ber hi ka nei pawn ka hre lo ka duh deuh vek a maw a thar thar hi ka duh a keimah chuan mahse tuna ka neih sa ai chuanin zan lalnu hi ni riang tunah rih chuan a chhan chu a thluk hi ka duh a thu ai mah chuan a thu pawh hi hei a second verse ang te leh ang te kha chu then chuan nalh an ti tho ta leh ka thu hman vel te pawh kha mahra chu a thluk hrim hrim hian tunah chuan min hneh ber ka hla chu ka ngaithla peih ber hei mahni hla chu kan ngaithla khat ania a thar te pawh rawn chhuak ve zel tho a tiraw kei pawh i hla hi ka lo ngaithla nasa tawp a maw chuan ka thiam vek pakhat awm chhun chu vala teh daih zel a tia ka vala kha ka lo thiam ve daih mai kha lah kha nalh ka ti ve daih mahse ka inngai chhuak miah lo nia aw. In hla ni bik chuang A nih chuanin a nih leh han ti daih la, i mihring huat zawng leh duh lo zawng. Huat zawng leh duh lo zawng hi maw, kei chu maw engtin ka sawi ang aw, in la deuh ang hi ka ti thei lo a, chuanin mi chhung hei mi entir nan kan inkawm ta, mi bawl deuh tum deuh ran hei ti mai ang, chhuk zawng hei deuh deuh hlek a mi mi tih chi ang ho hi, kei an bulah ka awm rei thei lo a, chuanin ka thian pawn ni thei lo, amzia chu ka kawm thiam lo a. Chuan chapo ve ar hei engtin retheih an lo retheih ta engtin for example a retheihna chapo nana hmang tlat chapo ve ar ang chi ang te awm ve hi an retheih chhuang tlat ang a chuan hausa pawh ni se a hausak chhuang tih ang chi ang hi ka duh lo ber aw mi chapo leh mi Amah aia hniam a dah tlat mi ho hi. Mi indah sang, mi chan delh hrat deuh ang chi an tih ang kha a ni maw? A nih leh Zaimi ni lo ta la Mizo Film industry ah te hian zuan luh tumna rilru te i lo nei reng reng em? Ah, chance a awm te kha chuanin lo tiang hianin hei Pathian zarah mi hriat te lo hlawh lo ta ila chuanin chance kha vang dawn lutuk ta a ni chu. Min lo sawm chuanin ka phur ve viau ang nge hei rilru ah chuanin naupan laiin video hi siam kan hrat ve hrim hrim a ni chu. Hei digital camera hi kan nei thin a ih. Video vela hei eng emaw ni kan thil ti lai vel lak hi kan hriat ve hrim hrim leh lem chan ti vel ang hi chu kan a kan tui ve Mizo naupang ah khan chu tui pawl chu kan ni ve ang kan mahni keimahni vibe ho teh kha maw ka hre lo le kha chu In lo in ral lem chan ve nasa thin a ni vat hei silai lem khan ai vibe hei eng nge fun vines ang ti a ni ka ti ang short video clip te te kha chu kan siam ve nasa lo phone rawn chhuah tir vel bawr hemi Android rawn chhuah tirh kha maw? Aw, a nih sawm, tunah hian sawmtu che lo awm thut ta lai chang tu em? Sawmtu nei. Hun ka nei phawt chuan ka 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 lang ve thin ang, documentary ah ka duh hrim hrim a maw? Kinah en let ah pawh tina Pathian zara kan dam zel chuanin kan la tar ve ngei ngei dawn a, khang a en let ve hrim hrim kha film ah ka lo che zia hrim hrim kha en in en let nan chuan ka duh ve tho mai. Khua a awm tawh tur, hmuh reng thei tawh tur kha a ni ta a ni tawh. Tangkai dawn em a, kan tu leh fate nakin hun an lo hmuh theih kha chuanin e khi a pu a pa nih hi an lo ti ve vek thei dawn a, hlu em a. Chuan sawmtu pawh i neih ka ring, i nei tiraw an sawi. Hun kan ei phawt chuan kan ti ve thin ang rup mai na. Tak tak a ni sawm hi hei Fanai production hianin URD pui reuh hian hian sawm ve a. Fanai pictures in. Fanai picture hian min sawm ve a. A film a zirin a role kan en chhin phawt ang a. Changtupa nih loh chuanin chang duh miah suh a. Changtupa a chan tir dawn loh te chuanin. Kan schedule a zirin kha chu kan siam rem tura ka ngai a, kan ti chhin ang. A nih leh film lampang kan sawi ta rau rau a, eng lampang nge comedian lampang nge love story hei khatiang lampang kha ka ngei ngei nat zawng. Ka ngei i maw a hmuhnawm dan a zirin ka ngei na vek. Film hi chu ka en peih vek entir nanin Zanah movie te kan en thin a Netflix te pawh a ni tho a Netflix ah te pawh Mizo movie pawh hi ka en chhuah deuh vek chu ka en hei eng story pawh kha an chan thiam a a eng loh chuanin a fuh chuanin eng genre pawh kha ka ngaina vek. Changtu te ah a pawimawh a innghat thu hle niin a nia nang pawh i chan ve hunah chuan chu chu i hriat a ngai dawn nia. Theih tawp te khan chhung chu an lo chang hlauh te a nih chuan. A nih leh ti daih la Christo pa channel hi nge ngei dan. Aw ka lo sawi thin a, zan nah hianin ka ngaithla thin a, hei hetia thawnthu chhiar ang tawp te ni lo ta, knowledge te min pe zau phah lutuk a ni chu, hei documentary lampang hi ti nasa lutuk a, hei hi zan but dawnah hian ka ngaithla thin a, tin a aw ngaihthlak a lo nuam bawk nen. Mipa mipa nih na ki a mipa awpa te chu hei A lo a thum dut dut ang khan chuang lo ta. Aw a pa tawk viau a. A thum dan pawh tawk chiah a ni maw Tra? Chuvang chuanin mutthluk mutthluk nan a tangkai lutuk a chuvang chuanin ka englo tawp ka favourite tawp Mizo channel angah chuan maw. Midang pawh khan lo subscribe sak ve se la Tra lo en lo thlir sak che lo thlir sak che la. Aw ama channel a nih vang kher lo kha chu ka ka ngaihdan sa hrim hrim a nia aw. Lo subscribe teuh ru hemi hmu phei kha chuan in thian te pawh lo va share lo fin thlak thin a nia. Muttui na ni mai a nih chu. A nih leh tawp nan i fans te hnenah lo thlir tu te hnenah eng nge chah duh i neih? A fans te han tih hianin umm in ka inthlahrung thin. A inthlahrun awm lo i fans i ngal tuk. Aw, nia ka hla hlui te pawh kha lo ngaithla ve zel a, tin keimah ah hianin beisei lo nei sang lutuk lo ula chuan chu beisei phak lo awm hi hrehawm lutuk a, chuvang chuanin min lo thlir thiam anga hla thar te pawh ka lo nei ve zel anga ih min lo ngaihthlak sak zel turin leh aw. Min lo subscribe a hei midang lo share kual te kha pawimawh ve a hang te kha min lo tihsak ve zel turin ka ngen cheu nih chu. Hei kan lo hriat danin i hla tharin nei tih kan lo hria a chuan eng nge a hla hming tih te a chanchin kha min han sawi sak la. I a hla hming tur hi miriang vai ka ti tawp a maw a Buangpuia tunlai rawn viral nen kan khawpa rawn viral nen khanin a inhmeh dawn rih mai hria. He hla hi chu ka phuanna chu rei tawh a Sangni 24 khan guitar nen khutah Fawklen kan awm tirh khuanin guitar nen hian ka a thluk chiah hi ka siam a nih chu chuanin a thluk chiah ka va record reng bawk a chuanin nikum khan a thu ka nei ve a tirah chuan love song a phuah ka tum a a tuna a kal a thluk hi mahse a love song khan a lang thei ta reng reng lo mai a chuanin kan khaw kan khaw tlangval pakhat senior ve deuh hi a awm a chumi chanchin tur ang chuanin ka phuah a nih chu chuanin mahse. Tihchhuah em atan khan kan sit ve leh deuh a, ka la tikhan a riral ta vel mai mai a, mahnia Mendal hianin kan zin kawngah ka ka play nih chu Mendal hianin idea rawn nei a, chuti chuan ti ila rawn tia U Buangpuia tunlai lo va era lai lo ni bawk lo ni hlauh a, tin Khawzawl pa ve ve kan lo ni na ki a, Khawzawl pa theuh theuh kan tia a khaw lo turah ngai ang aw kan tia Buangpuia kan thlak hmak a, chuan Mendal hian a verse a rawn phuah belh leh a, chutiang vel chu a ni. A ril lo khawp mai dawn hlawm chu. Ka channel pawh kha lo subscribe la, hei tun zan vawiin min kawm dawn tak hi hei hla kan rap mek a tunah hian hei kan premium mek a, khate pawh kha lo en ngei ngei ula, ka channel pawh lo Subscribe ula, lo share ula, lo like ula, lo view ula chuanin ka dawrah a lo chawl thin ru. Ka dawrah restaurant a ni chu restaurant i khutah location kan sawi text te. I Falkland penga peng lo khuanin Zireng bawk lama rawn tlan thla hret a kia show kia showroom thlen hma chiah khan building a lo awm ang chu chuan third floor ah wave dining a lo inti ve kalh ang a. Chaw te rawn ei ve thin dawn nia. Nangmah ah hian. Oi. Oi. Sai tawh ka hre lo. Men.